ole tungtuma be tung chuan get vision ONU password le wifi ming thlak dan kan hril ve le thung don ani chuan hei hetiang chi ONU ang chi kha ama sabirin password le wifi ming kan thlak don chuan ama sabirin browser a kan kala chuan 192.168.101.1 kan chua kan enter ani tikhan optical network unit management fiber to the home tikharon ziaka username a hian admin small vekin kan chuanga password a po admin tikha small in kan chunga kan login anga tichuanin wifi mingle password kan thak don awangin heta internet a kan kaltani internet a kan kala chuan heta hian status noya hian WLAN configuration tiam tani WLAN zone WLAN a kan click a chuan WLAN a kan click nu khan heta anwai lama hian virtual SSID ti te kan mutani heta hi ta hian hei kan clear anga ta hian kan wifi ming tur kha kan du kha kan wifi ming tur kha ta kan chu don ani chuan kan chu anga heta hian kan save and apply te noya hian om hi ve lama hian chuan chumi ma in heta advance oma ta hian save and apply bula hian advance om tani ta hian advance ti kha kan click le a chuan password kan lo thak don tani heta hi WPA preset key telom tani 1234567 ti aron kensa boxina automatica kensa ania ka kan clear anga te chuan kan clear to nu kan password do kha ta hian kan password do kha ti khan kan chu to mai don ani chuan kan chut zo khan heta aphe a hian save and apply ti alom ta save and apply a khan kan click lenga chumi zo heta dinglam kilan log out ti kha kan met le mai don ania kha jam kha ani